Love is never enough Ziaktu Amy Chhakchhuak Chapter Chu Ka u leh kan sar min puitupa chu an inbe deuh mawlh mawlh a, kei erawh nichina min chanpui avanga lawmthu ka sawi bak kha ka tawng leh tawh miah lo. Ka u in min rawn kan tupa a thlah tur thu a sawi chuan lu bu nghatin kan sar pawh chu enin ka nui lui sak a, pangai zetin college ka kal ve dawn emaw tih laiin damdawi inkhumah ka thu leh ta tawp chu a nia, hne awm lutuk. Enge khatia ner deuh nang a i lo ngaihtuah a, ka hnar piai zeuh pahin ka u chuan a rawn ti sup a, chumi pahin ka khum sirah chuan a rawn thu deuh hmuk chu ka melh nghal vat. I hriat reng kha aw, ti deuh vakin a laka ka pan chan thin dan ang bawk chuan ka ner zui nang chu a lo nui leh suk, a nui danah a hria tih ka chiang leh zual bawk. Aw le, ka khua vang naute hian damdawi in hi a ngaina lo tih ka hriat thiam pui, mahse hremna ni pahin zan in chu hetai riak leh dawn a rawn ti deuh hmuk chu hrethiam lo lutukin ka melh nghal vat. A tawng tir lam kha chu a pangai viau a nia, engvangin nge a tawp lamah khan a lawm lo nia hriatna ka neih tlat? Maw? Engvangin? Ka ti nghal vak chu a thutna atang chuan ding vutin ka khum bula jeep inkhai chu a ti tha nghal mual mual. Ka zin hlanin treatment i lo la kim lo a ni tih ka hria a, ka lawm lo hle bawk. Tuna i awm dan pawh hi khami nghawng kha a nih hi. A ban lian zet kuangkuah hlun chuan min chhuk melh run chu ka meng khup nghal zal zal. Kha kha englo kha nu kher kha rawn kal a, lak loh kha ka tum miah lo a nia, ka ti tak tak a nia aw, nang pawn i hriat kha inchiu ka hlauh zia te chu a ti fuh thei lo zel a nih kha, a vit ngun lutuk, inthiam lo deuh tho si, mahse dik inti ve deuh tho bawk si chuan ka u chu ka melh chho kalh, a mitmeng ti zim runin min melh chu ka thaw chhuak leh hak a. I tan hian vawikhat damdawi ei lo pawh hi a pawi tih i hre chiang a, treatment pui tham tak a ni a, nitin pawh ni loin kar khatah vawikhat chiah a ni bawk a, a rawn ti leh hmuk chu ka kut sik neuh neuhin ka kun nghal daih. Sawi lo mahse ka hre ve bawk. Ka lung hi ka lung dik tak, ka taksa in a pianpui a ni tawh lo a, kar khatah vawi khat tal a function a tha em tih check a ngai thin. Chutah chuan min injection ziah thin bawk a, ka tet lai atangin ni thin mahse ngaiah ka neih hlei thei lo. Thisuk ka neih bakah ka vunah hriau an vit lut dawn tih ka hriat atang hian ka tha khur sa hial thin. Ka nu leh ka u lo chuan min injection ngai lo reng bawk. Ka nu leh pa kan khuaah an awm bawk nen, ka u lah a zin reng ngai ta thut bawk nen, kha nurse nu khan a tih mai a ngai a, ka nu in min biak sak a nih bakah min vo lawk nasa bawk si kha ka inti pachang lui hram a, mahse vawi tam tak ka veinah a vit fuh thei lo khan a ti nawn sek a, ka ban pawh a la duk reng bawk, kha vang khan vawi khat chiah lak loh chu pawi lo turah ka ngai lui ta tawp kha a nia. Ka hria, ka ti sap. Ka mittui chu a rawn hnai kuar leh nghal. Ka u hi ka chungah a der pawn a lawm lo mai mai ngai lo a, tianga awm hi chuan ka cha ti chhuak tlat zel. Ka sira ding ngawi ngul chuan na zeta thawk la hawkin ka khum sirah bawk chuan a rawn thu thla leh a. Ka kut ka mal chunga mi chu a kut lian leh lum thur thur a rawn hum bo vekin mit ka khap fak fak thung. Ka u kutah chuan ka mittui chu a far thla nghal fap a, U Reubena thaw hawk ri chuan a zawm zat bawk. Naute a rawn ti thawp sup chu ka kut a hum chu ka pawt sawn nghal hlak. Ka hria, zanin chu hetah ka riak ang, ka mu hahdam duh min chhuahsan rawh tih leh khuma mu thlahin ka puan sin chu ka pawt nghal sawk sawk a, ka in lu khuh hmak bawk. Ka u pen chhuak thawm chu ka ngaithla kar a, cabin kawng ka inkhar ri ka hriat rualin ka lu khuhna chu ka hawng nghal vat. Tul lo lutuk ti hlakin ka mittui chu ka hru nghal hlak a, ka ban ka lak thlak rual chuan ka banrek venflon ka vuah lohna lam duk kual raih chu hmuhin ka en chiang nghal vat a, kan sir in min pawh chhuahna kha a ni tih ka hre nghal. White blood ka tlak chham tel avangin ka taksa hi ho te te ah pawh a duk hma reng a ni. Thaw hakin ka khum atang chuan ka chhuk a, Drip inkhaina khum bula mi chu ka kalsawn pah chuan nawr sawn ve zelin tukverh bulah chuan ka ding vang a, pawn lam atanga thli rawn thaw lut heuh heuh chuan min chhem dai nghal veng veng bawk. Mi zawng zawng hian kan nunah hian duhkhawp lo leh buaina kan nei vek a, kei ngei pawh nu leh pa leh unaupa tha tak min duat a, min hmangaih em em tute ka nei a. Kan chhungkua lah mi aw ngawih ngawih leh chung en kan ni bawk a, mahse kan hlim famkim bik chuang miah lo. Ka naupan lai chuan in aiin damdawi inah ka awm hnem zawk tih tur ka ni. Ka nu nurse a ni hlauh zawk a, damdawi ina awm reng chung khan ka nu in min enkawl reng tho a, engtin tin emaw chuan hun a kal ve zel a, dam leh dam lo inkar a lengin tun hun hi ka thleng a. School pawh kal ai chuan kal loh ka ngah zawk a, mahse in lamah ka chhungte ho in min buaipuiin home tutor te kan la a, exam laia damdawi ina ka awm chang chuan damdawi inah te exam ka pe hial thin. Thian pawh ka nei ngai lo, ka khawvel chu kan in hi a ni deuh tawp a, mahse chu chu pawi ka ti ngai lo, engtik lai pawn ka u in min awmpui ti ila ka sawi sual lo ang. Keimah vangin thian pawh a kawm ngai bik lo tih ka hria. Kan chhungkua chu chawk buai hneh ve tak ka ni. Ka pian chhuah hma chang hawtin ka nu keimah vangin a thi teh bawk a, hetiang chhungkua hi nei lo ilang chuan ka thi daih tawh maithei. Ka ri la ṭam. Ka pum rawn ri riah riah chu dawmin ka phun sap. Ka u lah ka tih tauh khum a, ka phone lah khawnge awm ka hre bawk si lo. Khum lam pana ka inher rualin kawngka chu a rawn innem hawng leh a, room a rawn lut te ka hmuh rual chuan ka nui nghal ver ver. Pu, ka lo ngaihtuah lai mek cheuhin ka pu Remruata leh Pi Zirtei chu ka be nghal vat. Kan naute chu i lo harh ve hram a, ka rin aiin ka hmu tha bawk che. Ka pu ina rawn tih rual chuan ner nangin khumah chuan ka thu nghal vat a. Ka ril a cham tawh lutuk a, pangchang zeta melh chuan ka ti nang nang. Ka nu u chiah niin ka pu neih chhun liau liau a ni a, min duat viau bawk. Khawnge kan naua hi awm a, ka naute ril chama lo kalsan mai mai. Ka pu chuan min ṭan zet a tih chuan ka nui hak, ka pi erawh chu a ner nang. Ka nu aiin ka pi Zirtei nen hian an innei har zawk a, pi Zirtei hi doctor niin ka pu erawhin dawr lian tak a enkawl thung. Chuan fapa pathum neiin a upa pahnih chu hmun dangah lehkha zir leh hna thawkin an awm a, an te ber erawh hetah an bulah awm thung. Fanu an neih loh vang hian kei hi an fanu ang tlukin min duat ti ila ka sawi sual kher lo ang. A ti tau a, min chhuahsan hmak mawle. Ka hmui ti pawrh vak a ka tih chuan ka pu chu a chek hluk a, ka pi erawhin min en chik ngang mai. A ti tau nge i ti tau zawk? Ka pi in mit san ak a rawn tih chuan ka melh nasa ngang mai. Ka pu in min lo chan vat a, kei chu ka pu naute bik kha ka ni hrim hrim bawk a, ka thiam emaw thiam lo emaw zawk pawh ni se ka pu leh ka pa leh ka u hi chu engtik lai pawn ka la man chang thin. Min ti hlauthawng hman lutuk tih hre tur khawp chuan i upa ve tawh viau in ka hria nia, min nuih tawn vak mah la ka hau dawn che. Ka eitur lei turin ka pu a chhuak a, a chhuak chiah tihah ka pi in a rawn ti nghal. Ka u in min hrilh vek tawh, nang tal chuan min hau lo la pi ka ti nang nang chu khum bula chair ah chuan a thu thla nghal dat. I nu pawh awm se ka ti ang tho hian a ti ang che tih ka hria a rawn ti leh nghal zat. Ni e, ka nu awm se chuan min ngaihtuah lutuk vangin min hau leh vak ang. Rawn chhuk an tum ve tut tut a, mahse ka u a rawn haw bawk a, kan khaw lamah ka pi, ka pa nu hi a chak vak tawh lo bawk nen an rawn chhuk leh ta lo tih ka pu khan a sawi a. Midang chuan ka sawi ang hi an sawi kher lo maithei a, an ngaihtuah che in i rilru tih hnual an hlauh vang pawh ni mahna. Mahse i upa ve tawh a, thil nihna hi hrethiam la ka duh. Kum khuain tun ang hian i nu leh pa, i u te thlazar hnuaiah hian i awm thei dawn lo a, i nu leh i pa te keini thleng hian kan awmpui reng thei dawn lo che a. Reuben-a pawh tunah chuan i la thlamuanpui viau a ni maithei e. Mahse mipa tlangval tha lai niin nupui nei rual te pawh a ni ve tawh a, nupui fanau a neih hunah chuan nang hi. Duatin la hmangaih viau che mahse, buaipui reng theih tawh loh chin che a nei tawh ang. Mahni inhai kaw ve tawh tur che in kei chuan ka beisei che a. Mahse tunah i taksa in a tuar dawn tih hre reng chungin tiang hian i awm a nia. Thaw haka a rawn ti chu inthlahrung dakin ka thu ngawi kar. A hmasa berin i hriselna hi i enkawl uluk ber tur a ni tih hre phawt la, i hrisel that loh chuan hna emaw pawh thawh tum eng ang mah la i tlin dawn chuang lo. College tak ngial pawh i kal hlei thei lo chu a nia, hna thawk turin han inngaihtuah ve teh. I dinhmun chu i hre chiang a nang pawn. Chuvang chuan fing takin awm ve tawh la, i taksa hi ngaihtuah rawh. Damdawi ei that lo vanga an hau che a tih tauh bar bar pawh kha chutiang ti rual pawhin i tawh lo. I nat chuan kan vaiin kan rilrui ti hah thin tih hria la. Reuben-a hnathawh nasat dan te leh a rilru a hman nasat dan te hi entawn la, unau pahnih lek in ni a, i u in a hna kalsan phah phungin nikhaw hre loin i awm tih a hriat khan a rawn thlawk haw a, mut pawh mu mumal loin a buaipui chhunzawm nghal che a, i hriat kha nangmah enkawl tur hian amah tih loh midang ho a rin ngam lo zia pawh Damdawi in thar turin a rilru a luah reng bawk a, nang lah in a rilru ti hah zawng bawkin i awm khum leh bawk a. Ka duh dan chuan college pawh hi hetianga i kal ve kher hi ngai ka ti lem lo, i nat phah nih phei chuan thil hlawk lo tak a ni. In lamah zir leh zawk la, exam dan kawng te pawh kan ngaihtuah leh thei mai ang. Chutiang chuan college chu i pass chhuak ve em em tho ang. I hrisel that phawt chuan nakinah i pass sum dawnna hi i zawm chho ve ang a, i u pawn a damdawi in thar lamah a rilru pawh a pe nasa thei zawk bawk ang a. Nupui pasal lo nei ve ve pawh ni ula harsatna a awm dawn lo. Nang pawn pasal te nei la duh ang a, tun ang reng hian kan awm khawm thei dawn lo. Engkim hi hrethiam la ka duh, puitling i ni ve tawh. Dam dap si, khirh khiap zeta a thusawi chuan min ti inthlahrung zo vek. A tarmit kar atangin min melh ralh a, ka pi hi chu a den ve thlawt. Pi, i lo awm reng a, khawnge ka pu? Cabin kawngka rawn inhawngin ka u chu a rawn pen lut nghal pawk pawk a, a kutah chuan eng emaw rawn khai bawr deuh teuh bawk. Ka pi thusawi vang kha nge ka inthiam lo ve vek tawh lehnghal. A rawn thleng tep ang, Angel-i a mai awm tir avang hian a hau mai thei che. Ka pi in a ti sap chu ka u chuan min rawn melh nghal ngur a, ka hauhin ka lo en thung chu chek hlukin a thil rawn khai chu a la chhuak nghal mawlh mawlh. A thil dah chhuah vel atang chuan sawi kher lo mahse ka ei tur a lei tih chu a chiang reng. Rilṭam vanga thinrim an awmin ka hria a, heng hi i ei zawh chuan kan ṭap te pawh kan bang tawh mahna tih leh ka hma rawn chhawp a rual chu ner nangin ka melh nghal vak. Ka ṭap lo bawk tih leh fian min rawn pek lak ka rual nghal chu a nui suk ri ka hre zawm zat. Ka pu pawh a rawn thleng ve che a, thil ka lo ei mek tih a hmuh chuan a hrilh hai hmel ngang mai e. Rei lo te awmin an haw ve mai a, Thil ka ei zo a, ka u nen kan inmelh leh thin. Kan mit a intawn rualin rang zetin ka hawisawn leh nghal hmak zel bawk. Thil i ei puar tawh bawk a, mu hahdam leh tawh rawh. Damlo en tur ka nei nual a, tlai lamah damdawi ei tir tur che in nurse an lo kal ang, sual chhuah awih loh tih kha hria la ti supin a ding nghal vut. Tlem pensawn deuhin Sir lam chair nghen chhan a, a doctor coat fual var chu banin a inthawlh nghal hmuk a, ka lo en zui vang vang ringawt. Englo ka tih palh ka ti buai leh thin che a, ka u melh reng chuan ka ti sap a, a rawn hawi rualin ka hawi sawn leh nghal daih. Engmah pawh sawi lo chuan kalsawn a tum chu lungawi lo zetin ka au leh vak. Ka tihpalh ka tih tawh chu i sual lutuk ka ti vak a, ka lam chu a rawn hawi vut. A mitmeng atang chuan ka chungah a la thinrim em ka hre leh thei tawh lo. A doctor coat fual var hak vang nge a lang thar sur leh nghal. Ka lam pan a rawn kalin ka hma zawnah chuan a rawn ding nghal run a, ka melh let ve vat bawk. Ka hria, i dam that hi ka tan chuan a pawimawh ber a. Engtik lai mahin min tibuai ngai hek lo. I tan chuan eng pawh ka ti thei. Chuan nang chuanin nangmah chiah hi inngaihtuah turin ka duh che. I hria tiraw? A rawn ti sup chu thaw hakin lu ka bu nghat a, nui sukin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a. Naute ang maia min cheibawl thin avang hian alawm ka tuar a zuau em em ni. Mahse tun atang chuan ka inthlak thleng ve a ngai tawh tih ka hria a, ka ti bawk ang. Vawiin chu i kal thei tawh i inring chiah a maw? Ka room kawngka rawn kik kauh kauh a rawn ti thum dut dut chu darthlalang atang chuan enin lu ka buk khum nghat. Damdawiin atanga ka chhuah hnuah pawh kar khat lai in lamah ka awm leh tawh a, ka nu rawn chhuk a tum viau nan mahse ka u nen kan awm a, ngaihtuah ka ngai lo ka ti ve tlat thung. Dik tak chuan ka khawngaih bakah a ninawm min khuahkhirh leh em em lutuk thin a, min ngaihtuah vang chu ni tho mahse ka ei leh in thlengin a fimkhur leh lutuk a, a awm pawh ka ti nuam lo zawk tih ka hre bawk nen. Office ka kal rualin i kal dawn nia, min lo nghak la ti supin a chhuak zui nghal a, insiam zui malh malhin shirt eng fit zet hahin high waist dum ka ha leh tawp a, ka sam chu sang zetah ka tawn nghal bawk. Lip gloss sen no chek chu inhnawih loh aiah ka hmuiah chuan ka hnawih a, ka hmai erawh sunscreen ka hnawih tawp thung. Foundation emaw Powder inhnawih belh chi ka ni lo ti mai ang, ka vun hi a var ka ti tawh kha, eyeliner phei chu ka hmang thiam lo tawp a ni mai, hmang phei lang chuan ramhuai ka ang viau zawk ang ka ring. Ka bag chu la in ka chhuak zui nghal a, inhnuai lamah chhuk ka tum zet a, mahse ka u room lamah phone ri ka hriat avang chuan ka kal ta zawk a. Room kawngka a inkhar ngheh loh vang chuan nem hawngin ka lut zui nghal zat. A phone a ri reng a, Khawnge U Reuben-a hi? ti hapin khum chunga a phone chu ka la a, mahse a ri tawp leh hman nghal. A phone screen a ka thlalak lang kulh chu enin ka ner nang a, tun ang kumah pawh bialnu te thlalak hman tur a nei ngang lo aniang maw? U, U Opi'n a lo call che nia, call a rawn luh leh rual chuan ka ti nghal vat. Mahse bathroom ah awm nge min chhang chuang lo chu call chu keiman ka la ta tawp a. Reuben, ka call i la chu ka hahdam huai. Ka tawng ve hma hma chuan a rawn ti nghal lang lang a, hrethiam lo lutukin phone chu ka en haw. U Opi, keimah zawk, tim daih a ka ti chu a reh zui nghal vang vang. Ahh, Angel i maw? Reuben a biak ka duh a, a awm hnai em? Pangai zawkin a aw chu a rawn thian kharh kharh a, a ti leh sap. Ka u chu bathroom ah awm a, i duh chuan lo nghak lawk la ka va. Aih, a ngai lo. Hna rawn ka la tum leh tum loh ka hre duh a, ka tawng lai pawt chatin a rawn ti ta zawk a. Aw, hna maw? Rawn kal chu tumin ka hria, ka ti let sap. U Opi leh ka u hi an inkawp ve deuh chuan ka hria a, mahse engmah ka u in chutiang lam a sawi ngai lo bawk nen ka chiang bik lo. Kei nen innel lutuk chu kan ni lo a, mahse ka u hmeichhe ngaihzawn dang ho angin min hua leh min ngaithei lo hmel a put ve ngai loh vang hian ka u tan hian ka duhpui chu ka ti lo a, mahse ka duh lo chuang hauh lo. A nih chu, office ah ka be mai ang a nih chuan i dam lo tih te ka lo hria a, eng nge an tawh? a rawn ti ta daih chu nui lui sakin ka that tawh thu leh vawiinah pawh class ka kal theih tawh tur thuin ka chhang let vat. Englo a nia, Angel, sawi tur a ni em chu ka hre lo a, mahse nang hian i hriat chian ber ka ring a, Reuben-a hi A tawng tawp dat a, pik hmel zet chuan a thaw nghal hak chu a awmzia ka man lo. Ka u nen in inkar a tha chiah lo em ni? ka ti let ta zawk a. Ha, chutiang deuh chu engtik nge class in ban dawn, thil ei turin chhuak dun ila, thil sawipui duh che ka nei a, a rawn ti sap chu mak ka ti zual deuh deuh. Keimah nen hian maw ka ti haw chu nui hakin class banah ka hman hunah hrilh turin min rawn ti zui zat a, ka aw ve mai bawk. Ka ring sual deuh nge ka u nen an inti thiam lo a, kei min maw pawh a tum ve zawk, midang pawhin an tih thin dan tho a ni miau a. Enge khatei lo din leh vung vung, i tha em? Ka kut a phone rawn la hmuk a ti sup tu avang chuan ka phu chiam leh nghal, ka awm chu dawm vang vang in thawk chu ka la halh a, ka u chu ka melh chho nghal ram. Khati khan min ti phut phut thin suh, sir zawnga melh in ka ti vak chu then suk in a phone chu a hmet nghal mual mual. Kamis pawl dak thlup ha in tie erawh a la awrh lo thung a, kei ka hmanna rei tawh tawh nen. Phone khawih tawh suh, kan tlai ange ka ti vak chu ner sukin lu min thin khum nghut ringawt a nih chu. Enge OP nen in lo sawi a? Phone khum a theh thlak pahin a ti a, chil lem khalhin ka hawi sawn hmak. Sir zawnga ka melh zeuh chu a kamis ban kilh mawlh mawlh pahin min lo melh run tho leh nghal. Office i kal dawn leh dawn lo min zawt a, i kal dawn tih ka hrilh a nia ka ti sap chu a pen sawn nghal hmuk a. Damdawi in kal hmasak ka ngai a, chawhnu lamah office chu ka tlawh chauh ka ring. Darthlalang hma dingin a ti sup a. Nichen khan office i kal dawn tih i sawi reng sia, i van phakar tak, a bula kalin ka ti nghal vak. A sen nge dum, a tai dahna pawh dawh pawt hawngin a ti sup chu ner nangin a dum kha ka ti hram a, tai dum la chhuak pah chuan a nui leh suk ringawt. Sualthiam pa, U Opi kha ka call let leh dawn ti bai baiin khum lam chu pan ka tum a, ka bag ah min pawt ding chawt mai. Office pawh ka kal dawn tho alawm, biak kher a ngai tawh lo ti supin min pawt let dat dat a, ka chang ve chang chang thung. Tinge, in inhau a ni maw? Thle deuh bakin ka ti chu mit min kan khum uk ringawt a, tianga awm thin vang hian a nih hi ngaihzawng pawh neih thei lo leu luau hian. Naupang te te, chutiang sawi ve rual pawh i nih loh hi, ka lang tlai hlau viau a ni lawm ni? ti supin ka hnar chu a rawn hmer vak a, a kut chu ka beng nghal sawk. Tikhan min ti ziah suh a na ve thei tho a nia. Thla leh leh ah 22 ka ni ve tawh dawn bawk, naupang tih rual pawh ka ni tawh bawk lo, Sala ti nghekin min kal pel a, a kawr chunga ban chu ka melh leh rawm a. Thla leh leh maw, thla hnih lai a la awm a, umm ka tan chuan ka naute ni reng tho, a chang hi chuan te tak te tawng fiah lo deuh kha la ni la ka ti thin, tunah hi chuan i tawng theiin duhzawng i nei ve reuh tawh leh nghal a, a te zawk leh der dep zawk hian min kawk kual ang zet zet a, nui hawk pah a tiin ka dar a rawn vuan a, min kuai her nghal hmuk bawk. Ka der dep lo e a, ka ti hram chu a nui suk. Kawngka lam pan chuan min nem kal zui dat dat bawk. In ban hun tur ka hre si lo a, min rawn phone la. A nih loh pawn in lam phone la, driver in hruai tir rawh aw. Seat belt ka hmeh phelh lai chuan driver seat a thu run chung chuan ka u chuan a rawn ti sup. U, hnaithawh laia rawn tihbuai che ka duh teuh lo. Ti nang nangin ka melh chu awi loh hmel lutukin min melh a nih chu. A chhan chu kei bak a tibuai hneh hi an awm kher lo ang. Hman atangin thil ho te te ah pawh amah chiah hi ka be thin a, ka tibuai nasa thin viau. Ka ti tak tak a nia, bai aw ti sapin motor kawngka ka nam hawng a, ka u hmelah chuan a la awi chuang lo tih ka hmu thiam vek bawk. Mahse mahni tawkah puitlin ka tum ve tawh lutuk tlat. A hmaa kan building lam bawk kha ka pan leh nghal nal nal a, ka hawi let apiangin ka u in motor chhung atangin min lo la thlir reng zel bawk. Student dang ho pawh corridor ah chuan an lo awm ve nak nak a, min en deuh hrek hrek lah an awm bawk. A chhan pawh hmanni ah midang mit la vek khawpin tuna ka dinna ah hian ka che buai hrep miau a. Min lo zui rawh. Ka lu ah engin emaw min rawn tuk dat avang chuan ka vir nak. Kan sar khan min lo din chilh reng tawh chu niin. Kan room tur ka lo zawng a, mahse he map hi ka en thiam lo. Ka kut changa board kawk zeuh chuan ka ti sap. In room ah class ka la dawn a, ka rualin kal mai la. Nel awm zet a a ti chu ka lawm ngei mai e. Engtia rei nge hetah hian ka din pawh ka hre tawh lo ve. Phone thar maw? I phone i thlauh kha ka call tak asin a rawn ti sup a, a lam ka hawi chu ka kut a ka u in phone thar min lei sak chu a melh daih thung. Ka hre si lo a, mahni damdawi inah khan sawi lang chuan a thar ka nei kher lo ang mawle. Ka hriat tawk lek chuan ka phun sep. Ka hre pha nia, i duh chuan i rawn lam thei ania, i ta lawm a rawn ti sup a, ka zak chem chem. Room chu kan thleng ve mai a, lecturer an hmuh takah chuan an thu tha sap sap. Kei pawh chu lutin a hmasa ber atanga chhiar a, line thumna thutna awlah chuan ka thu nghal zat. Hey, nang hi mahnia damdawiin an hruai khai ni tiraw? Class a zawh rual chuan ka bula thu hmeichhia chuan a rawn ti a, nui lui sakin lu ka bu nghat. Ka dam tawh leh tawh loh min zawt luam a, ka hma chiah a thu te pawh rawn hawiin min rawn be nghal sap sap chu ka rin aiin ka khua har loh hmel. Kan thutna bang kela thu erawh earphone vuahin a phone a hmet mual mual thung. Nang hi hetah maw? College khatah kan kal hi ka awih thei lo, chu pawh class khatah leh nghal. Kan thutna bula hmeichhe rawn tawng avang chuan ka hawi chhuak vat a, ka mi hmuh vang chuan kei pawn mak ka ti. Kei pawh ka hmu che chu ka awih lo hial ti sapin Kimkimi chu ka melh chho ralh a. Kimkimi hi ka u nu dik tak, nu Mawii fanu ni a, lehlam zawnga sawi chuan kan in unau ve deuh reuh tihna nih chu. U Reubena nen kan pa thuhmun kan ni ang chiah hian an hringtunu te thuhmun an ni ve thung a, mahse ka engah mah thawk lo, ani ai hian ka u hian min ngai pawimawhin min hmangaih daih zawk tih ka chiang miau a. Class kal tluan tling leh lo tur chuan i rawn zawm peih ka ti, i first day ah pawh damdawi i nei lut hial kha a nia, a rawn ti leh kher chu ngei lutukin ka melh hrak a, min nuih ang sawng leh nghal. In va bengchheng reuh e, nang kha thu ho mai mai sawi dawn a nih chuan i thutna lamah va sawi rawh, boruak hip tur in ti tlem, rim hrang hrang inpawlh nen tu emaw thaw ha leh chuan buaina a tam mai mai. Bangkila thu khan a rawn tih chuan ka hawi nghal vat. A sawi dan hmangah chuan min khei zakin ka hre leh nghal. Mahse Kimkimi kalsawn a, a lawmawm hrim hrim e. Ka cousin a nih khi. Ka bula mi chuan ka beng bulah a rawn ti sar sar a. Ka hawi chho chu min lo en ve chiah bawk nen ka nuih ta ringawt. Hmeichhia chu a nia, mahse a nu zan lo a ang. A awm dan leh a aw chang khan a sam boys cut chu a inhmeh phian leh nghal. A va den ve ka ti sap chu ka bula mi lah chu a nui a zat hmel viau leh nghal. A fel lutuk, baby ka nia, kan bulah hian thu ve reng rawh aw a rawn tih zawm zat chu ka nui nghal ver ver. Angel-i, min hnawhchhuah ka lo hlau lutuk a ka ti ve vat a, kan tawng nghal berh berh. Thian siam ka thiam loh tehlul nen min kawm tlang nel nghal chu ka lawm tak zet. Angel, i haw dawn ami? Ka rualin i lo kal duh em? College gate ka chhuak tur chiah chu kan lecturer kha motor in a rawn tlan hlawl mai. Midang ho khan sa rema an ti mai khan ka hria a. Aah, ka la haw hman lo deuh a, ka ti sap chu a lu a bu nghut. U Opi nen inhmuh tumin kan lo inbe vek tawh miau a. E, Sir, bazar thlen hma thleng ka lo tel ve zawk thei angem le? A tlan chhuah leh hma chuan ka ti leh vat. A lo phal ve hram. Taxi chahna peih awm loh bawk nen ka lawm phian bawk. Kawngah chuan a bul tawkin kan inbe ve zeuh zeuh a, kan sir a nihna ah zahna lai ka nei ve bawk nen. Mahse amah a fel em vangin a hahdam thlak phian. U Opi nen kan inhmuhna turah chuan min drop a, cafe chhung ka luh rualin U Opi chu ka hmu nghal mai a, ka pan nghal vat bawk. Ka rei em? Rin ai kan bang har a, ka zah zelah chuan ka ti nghal sap a, a thlen ve chiah thuin min chhang ve mai. Designer tih takah a chhe loin a smart thlap chu hmuh nuam tak a ni. Thawmhnaw thehlim deuh deuh inbel ai chuan tiang hi kei chuan ka duh thin hrim hrim miau a. Mak pawi ti mai thei a, i bula ka sawi tur hi mahse ka ngaihtuah nasa a, hrilh ve ngei che hi tha in ka hre bawk si a, a rawn ti sap chu chik zetin ka melh a, a hmel chu a serious viau mai bawk. A ho lutuk, ka u chungchang i ti bawk sia, in inhau a nih chuan ka thiam tawkin ka pui ang che, ka ti ve mai. Tawi tein min nuih sak a, keipawh ka nui ve sak. Nia, kan inhau chu ka ti ngam chiah lo a, mahse buaina chu kan nei alawm. Dik tak chuan Reubena hi ka duh lutuk a, ka sawi awmzia chu i u ania, nang chuan i hre chiang anga, Kei nen pawh kum khat dawn chu kan inzui ve titih tawh a, a rawn ti hap chu ka thil in ka hak thawt. Kum khat a ka ti vak chu tissue min rawn pe vat. Kum khat an inzui a, ka lo hre reng reng lo a nih chu. Kan ti lang vak lo a, i hre lo a nih pawn ka dem lo che a nia a rawn tih chuan min la chhawng tho. An inzui kha chu ka ring deuh a, mahse kum khat lai chu. Ka sawi tum tak zawk chu Reubena hian hmeichhe dang ngaihven reng a, chu nu chu a hmangaih tih pawh ka hria, mahse an inkawp thei dawn chuang lo tih ka hria a, ani pawn a hria a, mahse i u hian a theihnghilh duh tlat lo hi min pui theih ka ring deuh a, rilru na tih hai rual loin a rawn sawi chu min chhawng leh zual. Ka u in hmeichhe hmangaih dang a nei a maw? ka ti sap, chutiang pawh ka lo hre ve tawp si lo. Tinge chu chu a neih theih lohna chhan? Pasal nei tawh tihna em ni a hmangaih chu? Nge nia, nuthlawi amah aiin a upa. Ka van hrethiam lo, ka ti bah nak. Ka thusawi hi tu mai hrilh dawn loh chuan engkim ka hrilh ang che. Fiah kelh kala min melh a rawn tih chuan aw tih nan lu ka bu nghat. Ka u hian ka lakah eng nge zep a neih ka hre duh. Tu hmeichhia nge a hmangaih chu tih nen.